chanjin tha marka ziak bungkhatna baptistu Johana thushil pathian fapa Yesu Krista chanchin tha thlen than tirna chu zol nei isai le khabuwa ngaite katir ko ima katira ani chuan I kong siamang thalera miaw rol chuan lalpa lamlian sialula akong te tingil ro ati tia ziak angkhan Johana thalera baptistu kha thilti swal ngai damnan simna baptisma thu shilin alo chuaka tin judai rama mi zongjong le Jerusalem khuwa mi zongjong te an chuaka anen laman kala an swal te tupa choin Jordan luya chuan anena baptisma an changta hloma tin Johana chu sangong sei mulpuanin na inthuama akong chu savun kong shenin na shenga a cho chu khaw khuap le ram khoizu ani tin kanhunga keima ayaro puizok a local me kani kuna a pheikhok shui pheltlak po kani love keizongin tuin ka baptist thin chewa ani ero chuan tharau thianglimin a baptist sang cheu tin ashila iswa baptist machan le thlemna tin chung ni ate chuan heti hi alonia iswa chu Galilee rama Nazareth khuwa tangin alokala Jordan luya chuan Johana hena baptisma achangta chu vele tueta chhoin van in honga tharau thu ro anga achunga lo chuk amua tin nang ka fapadu tak inia ichunga kalom em ani tin vana tangin o alo chuaka tin tharau chuan ani chu thalera atir chuak tangala ti chuan setana thlem chungin thalera chuan ni somli ya oma ram sazinga te oma van tir ko te chuan arong an bol saka sanghaman tu pali ko thu tin Johana an man nuin Iswa chu pathian chanchin thashilin Galilee rama alokala hun chu alo thlengta a pathian rampo alo naita simula chanchin thra hiring ro ati zela tin Galilee dil kam chu ashut lain Simona unaw Andrea chu dila chuan lendeng ina muwa sanghaman tu anni renga tin Iswan an hena mizui ro ti chuan mishing man tu ka siamang cheu atia tin len te chu kalsanin anzui tangala tin thuilote kalin Jebediah fapa Jacob le aunaw Johana chu amuwa chumi te chu len siam thain longa bok an oma tin ani chuan anni chu alo akau tangala ti chuan an pa Jebediah chu in lofa an roi te hena chuan longa an kalsana an zuita ramhuai man mi pakhati dam tin Capernaum khuwa an valuta tin cholnia chuan in khom neina aluta azirtir tangala athu zirtir chu mak anti hlea lekhaziak tu te anglova thuneina nei om taka an mani azirtir awangin tin anin khom neina chuan ramhuai bolhlo pai mi pakhat alawoma ani chu Nazareth Isu keini le nang enge kan in zolna om minti boral turin ilokalem ni nang kashia che pathian mithiang lim iniye tin au chuak tangala tin Iswana hawa ngoila achunga ta lo chuak ro atia tin ramhuai bolhlo chu ama soisa ring taka awin achunga ta alo chuak ta tin an zain mak antiem ema chu ti chuan hei hi enge ni le zirtir na thar ani hi le ramhuai bolhlo te po thunei takin thuwa peya athu an oizel hi le tin anin hiala tin Galilee ramvel zongjonga ramtina achanchin chu athang tangala petera pizon le mitam takti dam tin in khomna ina ta chu an chhoin Jacob le Johana nen Simona le Andrea ina chuan an lut tangala tin Simona nupuya nu chu khosikin ana alo muwa ti chuan achanchin chu Iswa an shil tangala tinani chuan akuta vachela akai thauta ti chuan khosik chu rea an rong abol sakta tin tlailama ni atlak nu chuan damlo zongjong le ramhuai mante anena an ron hruaya akhwa in kongkhar bula chuan an lowam khom tamupa tin mitam tak natin rengana te chu atidama ramhuai tam tak an hut chuak buka ramhuai de chuan ama chu an hriat awangin an tong aphal lo Isuan Galilee ram mafang
tin zinga khovar ma da in athowa achuaka thaler muna avakala chuta chuan atong traya tin simonale a thian de chuan anwa zonga tin ani chu anwa mu chuan a hnena mi zong in an zong che asin le antia tin ani chuan an hnena henglai vela khodanga te huan I kalang u chunga te po chuan thu ka hril theina turin chu kalau kal chan ani sia athia ti chuan thu hrila ramhuai te hno chuak zelin Galilee ram zonga an in khomna ina te alut zela party dam tin anena phara lokala idu chuan mi ti thiang lim theye tin ama thingthin angen chiama tin ani chuan alo khongai ema a han bana adeka kadue lo thiang lim tuang che atia ti chuan choble chilin a phar chu alo re tangala alo thiang lim ta tin isua chuan tu ma hne na engma soilo turin film khurang che amai ro chu pui thiam hne na vain entirla in thennan mosian thil arwat te kha lanro an hriat fiana turin ati tlata akal tir tangala nima sela ani chu achuaka chumi chanchin chuna sataka tlanga puin apuang darta chudi chuan isua chu alangin khuwa alut thei talawa thaler hmuna te awm ta zoka tin mun tinata anena an local thina bungni na zeng ti dam tin ni enge mozat nuwa kaperna khuwa alu lein ina chuan awm ti thu alo thangta ti chuan kongkabula po omna reng omlo khop hialin mitam tak an lawom khom ta tin an hnena thu a hrilta tin zeng pakhat mi pali ina zone anena an ron hruaya tin mi puya wanga akiang hnaya an local theilo awangin awmna in chungchu an thiata tin an re po zoin a ong pha chu achunga mi zengmu chop chuan an juk thak a ti chuan isuan an rinjia chu alo muin zeng hne na chuan kafa iswal te ngai damani to atia tin lekha ziak tu then khat te chu chuta chuan an thua he mi hian enga tinge hetiang thu hi asoini pathian a soi chi ani hi mi pakhat pathian chaulo chuan tuin nge sualte ngai dam theini tin an thin lungin an ngai tua tin isuan an ril ruin chutiang an ngai tua ti a ril ruin alo hreta ngala an hnena chung thu chu enga tinge in thin lunga in ngai tua ni zeng hnena hian isualte ngai dam ani to tile thola iong phalala ke in kal toro ti hi a enge soiol zok engpo ni sela khovela mishing fo pain sual ngai dam theina anei ti in hriat nan zeng hne na chuan thola iong phalala I ina kalro katia che atia ti chuan ani chu athowa a ong pha chu ala tangala anza muwa chuan akal chuak ta chu di chuan anza in mak anti lea hetiang reng hi kan la mungai lo tin pathian an fakta levia kau thu tin a chuak lea dil kama chuan akalta tin mi pui zong chu anena an vakala alo zirtir ta tin a kalpain levia alfaya papa chu chhia choina hmuna thuwa muwa anena miron zuiro atia tin athowa azuita tin heti hi ania isu chuan levia ina chuan cho akila chhia khon tu te le miswal tam takin isu le azirtir de chu an kil pui hloma an tam hle sia ama chu an zui ve bok thina tin farisai te zinga le khaziak tu te chuan isuan miswal le chhia khon tu te akil pui an muin azirtir te hne na chuan engti ziange chhia khon tu te le miswal te hne na a eya a in le antia tin isuan chu lo hria an hne na chuan mi chak te chuan doctor an ngai lova mi borsom te zokin an ngai ani mi fel tak te lam tura local kani lova mi swal te zok lam tura local kani atia chongnei chungchang zo na tin Johana zirtir te le farisai te chuan cho an ngeya tin mi an locala isua hne na chuan enga tinge Johana zirtir te le farisai zirtir ten cho an ngei thina izirtir te le min an ngei ve thin lo antia isuan an hne na mo shwai tu te hne na apasal tur chu a om chung zong mo shwai tu te chuan cho an ngei theiam ni
a pasal tur chu an hnena a om chung zong an ngei thei lawang nima sela a pasal tur chu an hnena ta hruai boni te ala thlenganga chu mini a ero chuan an la ngeyang tu man puan hlui puan la thlak mar lo themin an bel ngai lo bel langsela a bel phuina tur chuan a kai tet zawkanga a thar chuan a hlui chu a kai tetanga a lo thlerna sale zualang tin tu man wain thar savun wain peng hluia te an thun ngai lo thunang sela wain chuan savun peng te chu aton puakanga wain le savun peng te chu a boral ve ve ang wain thar chu savun wain peng thara te an thun jok thinani atia sabat chungchang zo na tin heti hi ania iso chu cholni ya chuan bu hmuna te kaltlanga tin a zirtir te chuan an kalpain bu vui te chu an thliaka tin farisai te chuan an hena ente enga tinge cholnia ti thiang lo chu an ti ni an tia tin ani chuan an hena davida le thiante an tlak chama an ril tam laya athil ti kha in chiar lovem ni khatia abia thara pui thiam lal berani laya pathian ina alua pui thiam te chau lo chuan ei thian lo changda chu aya a thian te nena a pek ve thu kha atia tinama vekin an nena chuan cholni hi mishing ta na siamania mishing hi cholni ta na siamani lo chudi chuan mishing fapa hi cholni chunga lampo hian lalani atia bungthumna kutzeng ti dam tin in khomna ina chuan a lut lea chuta chuan mi pakhat kutzeng alo oma tinama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit meya tin anin kutzeng hena chuan loading chuak ro atia tin an hena chuan cholnia hian ti that nge thiang ti chiat chandam nge thiang ti hlum ti na zota nima sela an ngoi tarenga tin an thin lung sak chu poi ti emin thin ur chunga an mani a envel nuin chumin hena chuan ikut phar ro atia tin a han phar chuaka akut chu adam ta tin farisai de chu an chuaka ama an ti hlum thei dan tur ngai toin heroda polami den en chuan anin ron tangala dir kama mi pui tin ni suwa chu zirtir den en dil lama chuan an kalbowa tin galili ramatangin mi pui tam takin an zuita tin na thil ti ro pui zia chu an hria tin judai ramatangte jerusalem khuwa tangte idumai ramatangte jordan rala tangte turale sidon khovel tangte in mi pui tam tak anena an local veya tin mi pui awang chuan atan longleng lo ruwa sakturin azir tirte ashila chuti lo chuan minek huai da ange atia mi tam tak atidam to sia chuti chuan na nei apiangin ama ande theina turin an bo huaya ram huai bol hlo te point ama chu an hua piangin ama bokupin nang pathian fapa chu ini tin an au thina tin ani chuan a chanchin chu puan lo tur an nena ati thlat zela tirko som le pani tin tlanga chuan han kala an mani adu zonga piang te chu akawa tin an ni chu anena an han kala tin anena anom theinan le thushil tur le ram huai te no chhuana thu nei tura atir chhuwa theinan som le pani arwata chungte chu simona petera avuate jebediah fapa jacob le jacob unau zohanate chumide chu bonarzia avua chu khopuiri fate tinani andriate philipate bartholomayate mathayate thomate alphaya fapa jacobate thadayate kananami simonate amantir tu juda iskariotate anni isole belzebula tin ina avaluta tin mi puichu an local khom lea chude chuan changtak ngelpo an ei theitalowa tin na chung de chuan chuan hria tin ani chule tin ama amantumin an thoka tin jerusalem khuwa tanga lekhaziak tu te lo chuk chuan belzebula azolani hi antia ramhuai la lawangin alom ramhuai te anho chhuwa thin ni antibuka tin isua chuan lekhaziak tu te chu akawa te khin thuin an hnena setanovek engtin nge anho chhuwa thei rampo mani a indo chuan chu miram chu ading chuak theilawang
chung khat po mani anin do chuan chu mi te chung chu an ding chuak thei lawang setana po mani in dawa a in khin si chuan a ding chuak thei lawanga a boral mai zo kang tu man mi chak ina lutin asum chu an lak sak thei thin lo mi chak chu an phuar ma sak zet lo chuan chu mi hnuai ro chuan a in chu an ram sak mayang ti tak mewin ka hrila cheu mihring fa te hi an sualna zong zonga le pathian an soi chiana kong enga po an soi chianna te chuan ngai dam an niang tu po tharau thiang lim meu soi chia ero chuan engtika ma ngai dam na a hmulawanga chatuan sualna konga chuan thiam lovin a om zo kang athia ramhmoi bolhlo azol ani antia wang khan chu chu asoi ani isuan nu le unaute tin anu le unaude chu an lokala pona andinga ama kowa mi antira tin avela chuan mi puyen lo thuhloma tin anhena chuan ngaite pona son inu le unauten anzonga che antia tin ani chuan an hena kanu le ka unaude chu tutenge ni tin achanga tin akiang vela thu de chu a han en vela enteu kanu le ka unaute hi tu po pathian du zong ti apiang chu mi ngei chu ka unaute ka farnu te kanu te an ni asin atia bunglina buchi the tu te khin thu tin dil kama chuan a zirtir le ta tin mi pui tam tak mai a hena an ronin khoma chuti chuan dila chuan longa a chuanga a thuwa mi pui ho zong zong chu dil kama khomola chuan an oma tin te khin thuin thu tam tak azirtir na chuan an hena ngai thlaula enteu buchi the tu buchi thein na fea tin heti hi alo nia a thelain a then kalkong dunga athla sawaten an ron tlan zota tin a then pial klep chung leipan hmuna atla leia chalo awangin a to ta ngala ni masela ni alo tlang san dewin emvoin alo oma zung anei lo awangin arop tamaya tin a then nim hling nei zinga atla nim chu lo to sanga adi bralta ra reng ara talwa tin a then leitha atla atowa athang liana ara ta somthumte somrukte zatein apung ta hloma atia tinama vekin tupo hrianna tura beng nei chuan shero se atia tekhin thu soichan tin fian riala a omlain somle pahni tele a thui hruai dang te chuan tekhin thu te chu an zot fea tinani chuan an hena pathian ram thuruk chu nangni hriat zong phal ania ponami te ta ne ro chuan engkim tekhin thu a ti ani churi chuan mu zong an mu theina hriat ero chu an hriat theilo na turle beng zongin an hriat theina angai na ero chu an hriat theilo na turin chuti lo chuan an hoi kir le anga ngai dam an lo ni hlau da ange atia bu chi the tu te khin thu hril fiana tinama vekin an hena chuan he te khin thu hi in hriat theilo mo chuti ani chuan engtin nge te khin thu dang zong zong te chu in hriat theyang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kongdunga thu the na te chu heng hi anni thu an hriat vele setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin tin chu tiang bokin pial klep chunga the chu heng hi anni thu an hriat vele lom takapom ngal te hi nima sela an mani a chuan zung reng an nei lova reilo te chau an oma chu mi hnuwa chuan thu awanga hreom na emo ti du dana emo alawom vele an tlungal mai thin tin midang te chu nim hling nei zinga the chu an nia chung te chuan thu chu an hretowa nima sela khovel lung kham na te hausak na te bum na te thil dang chak na te chu alo luin thu chu adipa ralovin alawom thin tin leitha the chu heng hi ani thu chu hria poma ale somthumte ale somrukte ale zate ara te hi anni atia khowa khu khonwar tinama vekin an hena chuan khonwar chu ada na da lawa hrai hnuaia emo khum hnuai emo da turin an ron langai em ni puan lo tura zep engma a om lova lang lo tura thuruk engma om heklo tu po in hrian na tura beng an nei chuan shro se atia tinama vekin an hena chuan in ngai thlak chu enge ani film khur ro in te na ngai bokin an te sakang chewa an petam jok mang cheu tu po anei chu an pek bel changa
tu po anei lo chu anei chun po an lak sakang atia chi lo tiak te khin thu tin ama vekin pathian ram chu hetiang hi ani mi in leya hian chi the sela zana muhilin chuna tho thin sela chi chu azia ashiat lovin lo tiakin lo thang sela chu tiang chu ani le hian ama in ra aron chhuat thin atir bera akung chu mi hnuwa chuan avui tin chu mi hnu leya avuya chuan bu fangpum chu nima sela ra chu alo min hunin bulak alo hun ta ka wangin fawa chu a phor ngal thin atia an tram chi te khin thu tinama vekin pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le engte khin thu in nge kan te khinang an tram chi fangkhat leya an thein leya chi zongjong a in te berma sela a the hnu ero chuan alo thiaka thlai zongjong a in alo lian ta zoka zar lian tak tak te alo neya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an riak thei thin chu tiang chu ani atia tin chu tiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tok tokin thu chu an hnena a soi thina nima sela te khin thu lovin an hnena thu a soi ngai lo azir tir te hnena ero chuan fian riala engkim a hril fia thin ani klipui haure tin chu mini veka chuan khua lo tlai lamin ani chuan an hnena rale lama sonika yangu atia ti chuan mi puite chu kalsanin ama chu a ompa ngayang chuan longa chuan an kalpui ta ngala longdang te po a hnena a oma tin khlepuina sataka lo tlea tuifon te chu longa chuan a phone loop hlop lopa chuti chuan long chu alo khat don tamaya tinani chu lukham chu khama muhilin long mai lama chuan a oma tin an kai thowa a hnena chuan zirtir tu kan boral hi poi ti lovem ni antia tinani chu alo hara thli chu a hawa dil hnena po chuan ngoila omhle hlero atia tin thli chu abanga alo re ta thuap maya tinani chuan an hnena enga tinge chuti ema in hlau ni le rin na reng in la nei lawani mo atia tin launa menin an hlau talova hemi hi tunge ni le thli le dil lampoin athuan oi hi an ti hloma bungana jarasin ram huai zol ti dam tin dilral jarasin mi teram chu an lo thlenga tin longa ta a chhuan hu chuan mi pakhat ramhuai bolhlo pai thlana tanga lo chuakin a ron tok ta ngala chu mi chuan thlana te chuan omna anei thina tuma in khaidiat point an phuar thei to lova koltele khaidiat te point an phuar fo to sia nima sela khaidiat te chu apot chata kolte po chu ati som thina tuma in anti dol zo heklo a chhuna zanin thlana te le tlanga te chuan a au thina lungte point a in zai fo thin tin hlataka tangin isua chu a hmu vele atlana chiwai avabuka tin oring taka win isu pathian chungnung bera fapa kele nang enge kan inzol na om mi ngai salul lo turin pathian mingin ka ngen chiama che atia isua chuan a hnena nang ramhuai bolhlo pa mihring chunga ta hi chuak ro alo ti to sia tinani chuan I hming enge ni tina zota tinanin a hnena ka hming chu nuaya ani tam tak kan ni sia atia tin chu miramata chu an mani tir chuak lo turin isua hnena angen ta chiama tin chuta tlang panga chuan vokrual tam tak an tla tin ramhuai bolhlo te chuan vokko chunga te son min lu tiro an mania kan lu theinan tin a hnena an ngena tinani chuan thuwa peya ti chuan ramhuai bolhlo te chu an chuaka vokko chunga te chuan an luta ti chuan vokrual chu sangni lai an nia khama an tlan chuk chiama dila an tlan luta tin dila chuan tui hakin an thita tin avul tu te chu an tlana khua le lova te chuan an soya tin enge lo nita tia en turin an local hloma tin isua nen an lo thlenga ramhuai man nuaya mana kha puansina ril rupa ngai puwa thu an ron muwa ti chuan an hlauta tin a hretu te chu an ramhuai mana chunga thil thlen zia le vok chanchin te chu chung ho te chu an lo hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta tin longa chuan don lai takin ramhuai man nuwa khan isua hnena omreng angena
ni masela iswana phal lova anhena I ina I thian de hena hola lalpani tan thil lati sak che hi aro puizia le akhongai zia che hi vashil ro atita zoka tichuan akala deka poli khuwa te chuan iswana tan thil lati sak ro puizia chu atlanga puita tin mi zongjong chuan mak anti hle a zaira fanu le meiche thipu ti dam tin iswa chu longa ra le lama lokai le chuan mi puitam tak anhena an local khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khom na in ho tu te zinga mi pakhat a ming zaira chu alo kala iswa mu vele akebula abok khupa ka fanu no pangte athilekleka alo hara alo dam theinan lokala achunga ikut nga turin ka nge na che ti na ngen chiama ti chuan iswa chu anhena avakala tin mi puitam takin an zuya anne khwai hwaya tin meiche pakhat kumsom le kumhni thiputin adam lova doctor tam taklaka nasa takin atur towa anei zongjong po adek ral zo towa thatnem anekin alo zual zok ma chumi chu ani suwa chanchin thu te chu alo hria anunga mi puizi nga chuan alo kala apuan chu adeka apuan chau po dekila ti damin kaum mayang atiril ruwa tin choble chilin athiput chu alo re tangala ana chu tidam ani ti ataksa a in hreta tin ni suwa chuan a chhunga ta thilti theina chuak thin chu a chuak ti alo hria mi puizi nga chuan a hoivel tangala tunge kapuan te dekha atia tina zirtir de chuan anhena mi puin an ne khwai hwai che hi musia tunge midek engtizia ti nge ini le antia tin ani chuan chumi ti tu chu mu tumin a en vela chu ri chuan meichhia chuan achunga thil lati sak chu hriain laule khur chungin alo kala ama abok khupa anhena thudik tak a hrilta veka tinani chuan anhena ka fanu irin na hi idam puyani e thlamuang takin kalla inadna ta chu lodam hlen to angche atia ala tonglai mekin in khomna in ho tu ina ta chu mi an lo kala I fanu athita enga nge zirtir tu hi ilati ha cheudon antia isoero chuan an thu soi chu bengkhon lovin in khomna in ho tu hne na chuan lausu ring mairo atia tin peterate jakopate jakopa unau johanate chau lo chu tuma ama zuive aphal talova tin in khomna in ho tu in chu awathlenga isua chuan an lo boi murmur le an lo tap tuar tuara an lo cheu vak vak chu amua tin navalu chuan an hnena enga tinge in beng chena in trani nau pangchu athilove amu hilani zok atia tin an ni chuan an nui san tamaya ani ro chuan an zaina hno chuaka nau pangnu le pa le a hnena omte chu a hruaya nau pangomna chuan avaluta tin nau pangkut chu achela anena chuan talitha kumi atia chu chu chemte thoro katia che tinani tin meiche nau pangchu alo thowa akal thei tangala ama chu kumsom le kumhni mi ani to renga tin anni chuan makti na menin mak antilova tin anin anhena hei hi tu man hresu se atitlata tin ei tur pek tur thu apea bungrukna Nazareth khwa Isu anong tin chu ta chu achuaka a omna kholam chu athlengta azirtir de chuan an zui zela tin cholni lo nia in khomna ina azirtir ta tin mi tam tak athusia te chuan hemi hian heng thu te hi khoya ta nge ashiat ni hemi hne na fin na pe khi eng fin na nge ni akutin heti kavathil mak ati hi engti zia nge ni hemi hi mari fapa jakopate josete judate simonate unaupa thingrem siam tu kha ani lovem ni afarnu te po heta kan hnena om ani lovem ni antia mak anti lea ti chuan na chunga anlung ni talova tin isuan an hnena zol nei chu ama kholama te ama lai chinji nga te ama ina te chau lo chuan choi moi lovin aum ngai lo atia tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ati dam chau lo chu da chuan thil mak reng ati thei lova anrin lova wangin mak ati hlea tin zirtir chung zelin khwa te chu afang vela som pani te tir chua tin som le pani te chu akova pani zelin atir chuak ta ramhoi bolhlo te chunga thuneina ape boka tin an jinna tan tiang chau lo chu engma
changpo ipte po an kong shena tangka po ken lo tura ti tlata peikhok ero chu buntur atia korpahni hasu atibuka tinama ve kinan hena khoya po in thlen na ina chuan chutata in chua ma lo chu thleng rengang cheu tin khoi khua po in an lom lo chewa in thuan ngai thlak lo apianga na apianga chuta tanga in chua hun chuan an mani hria tirna turin in ke pha hnuaya vai vut kai chu thingthla ang cheu atia ti chuan an kal chuaka simna tur thu an shila ramhuai tam tak an hnut chuaka tin dam lo tam tak chu hriak an hnuya an tilam boka baptist tu johana thi thu tin lal heroda chuan alo hria a ming chu alo thang ta sia baptist tu johana kha mithi zinga ta alo thole ta chu wangin chung thil ti theina te chuan ama athok ani chu atia midang ero chuan eliza ani chu antia midangin zol nei ani chu zol nei zinga pakhat angkha antia heroda ero chuan alo hriatin johana alu ka tanange kha alo thole ta ani chu atia heroda ngei chuan a unau philipanu pui herodia wangin mi atir chuaka johana chu amantira tanina phuar chungin alo khung to sia herodi chu nupuya alo nei to sia johana chuan heroda hena I unau nupui inei sakhi athiang lowani alo ti to bok ani chu wangin herodi chuan ama chu halriawa ti hlum machaka nimasela a theisilawa herodan johana chu mifelle thiang hlim tak ani ti ashiat awangin ama chu hlawa ahum him tlat sia athu angai thlak chuan amangang hle thina nimasela lom takin nangai thlasi thin tin herodan apian champapha ginia chuan amiro puite sipai ho tulian hote galili rama million hote tan zana ruai a thelain hunrem chang alawam ta herodi fanu ngei chu alo luta alama heroda le achokil puite chu atilom ta ti chuan lal chuan mei chenau pangne na chuan idu apiang bidil ro ka peyang che atia engpo midil apiang chu karamchan ve hial po ka peyang che tin anena chia acham boka tin ani chu achuaka anu hena chuan enge ka dilang awatia tinani chuan baptist tu johana lu le alotia tinani chu manhmo takin lal hena chuan avalut tangala thlengin baptist tu johana lu imipek ngal kadu ani tin adila tin lal chu alungai ta em maya nimasela ache cham tele achokil puite awang chuan alo hnial du lova tin lal chuan aweng tu sipai pakhat atir tangala alu ron lak tur thu apeya tin ani chuan tanina chuan alu awatana alu chu thlengin na ron la mechenau panghena chuan apeya tin mechenau pang chuan anu hena apeya tin azirtir de chuan an hriat vele arwang chu an vahloma thlana an zalta mipui sanga hrai tin tirkaude chu isu hena an ronin khoma engkim an thilti apiang le an zirtir apiang an hrila tinani chuan an hena nangni ho ngotin thaler muna asangin local ula chol ri ro atia mitam tak anin sul zutzuta cho tak nial po an eiman silawa ti chuan thaler mun panin longin an bakal sangta tin miten an kallai chu an hmuwa mitam takin an mani chu an hria khotina ta chhuat chuan ata chuta chuan kein an tlan khoma an lo le khalta ti chuan ani chu waw kama a chhuat chuan mipui tam tak a hmuwa veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta ema thu tam tak a zirtir ta tin khua chu lo tlai ta hle a zirtir de chu a hna an lo kala hi thaler mun ania khua po atlai to sia an ni ho hi kan kyang vel lovale khua te kalin anei tur enge motal an lei theinan kaltir ta che antia ani ro chon an hna nangma nin ei tur perau tin na changa tin an ni chon a hna chang duli zahni man valein ei tur kan pe emniang antia tinani chon an hna chang pereng zan nge in nei an en teu atia tin an nei chin an hriat vele
panga sanghapani ni nen an tia tin ani chuan an vain lo bet hring chunga chuan apol zela thutir turin an hnena thuwa peya tin atlarin zate somnga te zelin an thut ahloma tin ani chuan changper panga le sanghapani chuwala van lam enin malla soma changper le chu aphela an ma lui turin a zirtir te hnena chuan a peya sanghapani po chu mi zonga asem boka tin an vain an eya an puar ta hloma tin changnoi le sanghanoi te chu bom rang som le pahni an rut khata changper ei tu te chu puitling hlir po sanga anni tuichunga kal tinama nge in mi pui chu a trin tir vel chungin ral le lama besaida khuwa local masaturin a chirtir te chu longa a chuan lui tir tangala tin anni chu a trin tir hnu chuan tongtrai turin tlanga chuan a kalta tin khuwa alo tlai lamin kong chu dil lai taka chuan alo oma ani chu ama chawin khomwala chuan a oma tin an longkara chuan an mangangin an hmuwa clean ani lo lama anem sia khofing cha don lai velin dil chunga ke kalin alam aron pana an mani kalpel atum a nimasela anni chuan ama chu dil chunga ke akal an han mu chuan mui thlai emo an tia an auto vak maya an vain ama an hmuwa an thlaphang hlea nimasela ani chuan an mani a betangala an hnena thlamuang takin omro u keima kani alom lausu atia tin longa chuan an hnena a chuang chho veta thli chu abang tamaya tin mak an tirilu hlea chang thu chu angaina an hre thiam si lova an thinlung a saksia Genesaret drama dam lo ti dam tin rale lam an kai chuan Genesaret dam khomwal an thlenga vauka ma chuan long chu an thlunga tin longa ta an chuan hnu chuan mi ten ani chu an lo